Malsawmna daifim thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibai ule. Tun hunah hian Pathian thuchah tawi kan ngaithla leh dawn a. Kan thupui atan chuan rinna chungchang a ni, rinna chungchang. Kan chang inngahna tur Hebrai bung 11, chang khat leh chang ruk kan chhiar ang e. Tin, rinna hi thil beisei te awm ngeia hriatna, thil hmuh loh te hriatfiahna a ni, chang rukna. Nimahsela, rinna lovin ama lawmzawng mi nih rual a ni lo. Pathian hnena lo kal chuan ani chu a awm tih leh Zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih rin tur a ni. Lalpa'n thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Tun hunah hian rina chungchang kan sawi ho dawn kan tih tawh kha. Thil kan beisei awm ngeia hriatna a ni rina chu. Kan thil beisei te kha a awm ngeiin kan hria tihna a ni rina kan nei nih chuan. Awle, rina chungchang sawi chuan Abrahama rilru a lo lang nghal mai thei a, Abrahama hi rinna kan pa a ni. Awle Abrahama hi naupang te pawn kan hria chanchin chu a bul hrut atangin kan sawi hman lo vang a. Abrahama pa Abrahama hi Nova Nova fapa Sema thlah zinga mi a ni a, a pa chu Tera a ni. A chanchin ah chuan Pathian thu awih mi tak tih te kan hria a. A tawi zawngin sawi ta ila Abrahama hi Kum 75 a lo tlin khan Pathianin Haran khua chhuahsan a kal turin a ti ni. A kalna tur pawh hre loin Abrahama kha Pathian thu awin a kal ve tawp mai ni chu. Khawiah nge kal ang, khawnge va thlen ang, khawiah nge inkhuar ang, harsatna harsatna kha tam tak awm a. Amaherawhchu Pathian thu a nih chuan Abrahama kha a kal tawp mai tih Bible chuan min hrilh a ni. Awle, kan kal dawr anga Abrahama kha Kum za a tlin khan a fapa Isaka a hring tih kan hria. Amaherawhchu khami a hrin hma khan harsatna tam tak a bal tlang tih pawh kan hria a ni. Ni khat chu Abrahama hi i puan a puan inah nilum a puan in bulah nilum a ai laiin fapa Isaka a hring dawn tih hrilh a ni a. Tin, fapa Isaka pawh a hring ngei bawk a, Haran khua chhuahsan atanga kum 25 na fapa Isaka kha a hring a ni. Kum za a nih chu Isaka a hrin khan. Awmzia chu mihring mihrinna atang chuan beidawn thlak viau tawh hnu fapa Isaka kha a hring chauh tihna a ni. A lawm anga hmangaih em em ang tih pawh kha thil rin theih a ni. Amaherawhchu thil mak deuh mai lo thleng leh chu Pathian ngei khanin fapa petu Pathian ngei khan Isaka kha hlan turin a rawn ti leh tlat mai ni chu. Hmanlai chuan Beram te inthawi thin a kan hria a, amaherawhchu mihringa inthawi kha awm ngai lo. Abraham atan pawh khan Pathian aw ni dawn man leh tih tur a ni, amaherawhchu Pathian aw ni miau si a, a tawi zawngin a fapa hmangaih em em Isaka hlan tur chuan Moria tlang an pan a ni. Moria tlang chu Abrahama awmna atanga ni thum kal a ni a, chhiahhlawh pahnih a hruai a, Moria tlang lam pan chuan an kal ta a ni. Chun Moria tlangah chuan chho a kan hria thawnthu chu Abrahama chuan a fapa Isaka hlan tura chemte a ban lai chuan vantirhkoin i fapa chung i fapa chungah khan engmah ti suh tiin thu rawn sawi chauh a ni. Helai thil lang chiang tak mai Pathian hian duh tak mai chu Abrahama khan a fapa hlan tur khan a inpeih tawh a, a fapa thin a thinlung zawng zawnga hlan a tum mek lai a tha tum mek lai khan vantirhkoh khan a rawn ti tawp a, a fapa nen hlim takin haw leh tih kan hria. Helaiah hian Pathian chu lawm em em mai a, malsawmna a rawn vur nghal bawk a ni. A fapa neih chhun a hlan ngam avangin, a hlan phal avangin. He thil a tih avang te pawh hian enge rinna kan pa kan tihna chhan chu Pathian kha ring tak tak a, thinlung tak takin a ring a, a fapa hial pawh a hlan phal a ni. Tin, Marka bungruk kan en chuanin hmeichhe pakhat kum 12 lai mai thiput chungchang kan hmu leh a, he nu rinna pawi ropui khawp mai. I Isua Krista hun lai khan, Isua Krista rawn pan te khan i Davida, Davida fapa min khawngaih rawh tiin Pathian hnenah khan khawngaih an dil an au lawm lawm thin a, damna te pawh an chang a ni. Amaherawhchu he hmeichhe kum 12 lai thiput danglamna hi chu Isua Krista kha auh han auh chu a tawngkam a han dil pawh kha a ngaihtuah ngam lo. A rilru khan a inngaihtuah a, Isua Krista chanchin kha a lo hria, i mite tih dam dan te pawh a lo hria niang. I kum 12 lai mai thi put tawh kha Isua Krista kha a tidam theiin a ring a. Amaherawhchu, tawngkam a dih dil lovin a puan hmawr chauh pawh va dek ila ka dam ang a tih kha rinna a nei. Bible chuan a rilruin a ti, a rilruin a ngaihtuah a. A puan hmawr chauh pawh va dek ila ka dam ang a ti a, a ti ni. Chuan a thawnthu chu kan hria, mipui zinga kal an kal luai luai laiin Isua Krista chu thei leh thei lovin a niang, mipui karah chep tak karah Krista chu puan hmawr a va dek ta a, damna a chang tih inhre nghal a ni. Isua Krista chuan Kha nu bulah khan engtin nge tih kan tih chuan, Ka fanu i rinna i dampui ni e, lo dam hlen tawh ang che a ti ni. Kha hmeichhe thiphut hnenah khan ka fanu i rinna i dampui a ni ti. Ka ti dam che ti miah lo ni, i rinna i dampui ni e ti ni. Awle Mathaia bungruk changriat kan chhiar chuanin amah in dil hma in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh hre reng si ti. Mathaia bung ruk chang riatah chuan Pathian hnenah hian thil kan dil kan tawngtai hian dilna kan thlen hma pawhin Pathian chuan kan mamawh zawng zawng a lo hre vek tawh zawk a ni chu. Chuvang chuan Farisai te angin sawi nawn mai mai suh u te pawh a ti a ni kan dil tura hi. Helaiah pawh hian Mathaia bung ruk chang riat kan chhiar a thil lang chiang tak pakhat chu Isua Krista hian kha Hmei hmeithai kum 12 thiput dam thei tawh lo kha a rawn pan lai te pawh khan a ngaihtuahna lo hre reng ang. Amah dek tura rawn hnaih telh telh lai te khan Krista chuan a ngaihtuahna zawng zawng te in lam atanga tum ruh tak mai a rawn kal zia te a lo hre vek dawn tihna a ni chu. Chuvang chuan hmeichhia ka fanu i rinna i dampui ni e a ti ni. A nihna takah chuan Kan dampui tur chu kan rinna, kan rinna hi kan dampui tur a ni. Kan rinna hi vanrama min hruai thleng, Krista zara vanrama min hruai thleng tu tur pawh rinna hi a ni. Rinna avanga khawngaih chhandam kan ni. Khawngaih chhandam ringawt kan ni lova, rinna avanga khawngaih chhandam in ni a ti kher ni Bible chuan. Awle, damlohna kan tawh chang te hianin Bible chu engtin nge ti turin min zirtir? Jakob-a bunga chang 14 kan en chuan, In zingah dam lo an awm em? Kohhran upate koh tir se la, an nin Lalpa hminga hriak hnuaiin tawngtai rawh se, tichuan damna an chang ang tiin Jakob-a zikah khan kan hmu a. He thu te pawimawh khawp mai, mi tam tak chuan dam lohna harsana an tawh changin tawngtai dam thei. Hla tak takah ten pana sum leh pai tam tak siangin an kal fo thin a, amaherawh chu Bible in min zirtir dan a ni miah lo. Kan dam loh chuan engtin nge tih tur kan tih chuan Kohhran upa kan ko vang a, rinna nen, Bible a thutiam awm thinlung taka rinna nen dam lo khan a thinlungah rinna a neih chuan a dampui dawn tihna a ni. Kohhran upa tawngtaina kha chu rinna zel kha a pawimawh a ni. A hminga Kohhran upa Tawngtaina mai kha a ni hauh lo ni. Rinna nena tawngtaina kha chu an dampui dawn tihna a lo ni. Helai pawh hianin Pathian thu hrim hrima pawh hi kan rin loh chuan thil ti thei tlat lo mai a, kan rin hian thil tih thil tih theihna kha rawn lang chauh thin a ni. Rinna hi pawimawh khawp mai. Korin bung Korin thawn hnih bung thum bung 13 changa ah chuan Rinna chuan in awm emaw? Nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u a ti. Bible chuan, Rinna hian kan lo awm em? Keimahni ngei hi ka infiah thin a ngai. A chhan chu nge kan tih chuan, i Krista, Isua Krista rawn kal huna hremhmuna tla te kha mi ropui tak tak an ni. Pathian hminga rawng nasa tak lo pawl tawh te, damlo lo ti dam tawh te, thil mak tam tak lo ti tawh te kha hremhmunah an tla tlat mai nih kha. Lalpa, Engatinge hremhna kan tlak ti thei tur khawpin he khawvelah mi ropui an lo ni tawh thin a nih chu. Amaherawhchu Pathian chuan ka hre ngai lo a che u. Nangni thil sual titu che u, titu te u ka titu che u ka hre ngai lo a che u a ti tlat mai ni. Pathian rinna tak tak, Krista zawnga tak tak rinna avang khawngaih chhandam ni lo khan rawng an lo bawl a, thil mak te an lo ti ni. Hruaitu dang an nei tihna a ni chu. Chuvang chuan keini Kristian te ngei pawh hi rinna kan awm em? Thinlung takin Krista hi kan ring tak tak em tih hi kan enfiah fo va, kan inbuk fo a, kan in exam fo a ngai ni. Chutiang a nih loh chuanin ih kan rin loh dan deuh hian hremhmun lamah te kan lo kal lang tih kha thil hlauhawm tak mai ni. Chuvang chuan rinna famkim kan nei a, Isua Krista hnen kan thlen ngei kan thlen ngei theih nan Lalpan thuchah kan sawi te, Malmin sawmsak rawh che.